goes a little something like Taiwan Rama model lar tak ni ve chin heidi chanchin lungchia thlak tak mai hi ilo shave to emle a Thlalak pakhat le ka wangin anun chu a in thlak lok maya a mangai achana a hna achan boka tin ril lama po har satna na men lo a to zui pha bokani amel cheta wangle anun zemoi taka wanga mi inan fakron le duron chin kha mi merchant kha te thil ti le dot manga sum hai lu she lo chanchin bumi te thil ti te awangin anun chu mangchia rap thlak tak mai har chwa thei to bok si lo angvel ani taringot mai ni heidi mangchia injan na chu kumsang ni som pani kha ani a ahun lai kha chuan model lak ber pol thopui turatan po som lo ber pol ni a mel alo session lo bok nen chum kha chu Taiwanese cosmetic clinic pakhat chuan thopui tan an soma an clinic fakna ami tur surgery fakna ami tur photoshoot an neina a model atan heidi chu an du thu a agency kal tlain an sha tira ti chuan agency le heidi te po in somna chu an lo poma thopui turata na som tu advertising agency J Walter Thompson JWT an shad lar le Taiwanese cosmetic clinic tet nen chuan contract an sign hautani chuan contract ka chuan siang takin advertising agency lam le clinic lam te chuan an Thlalak chu original an kolanga maset chu Thlalak chu clinic lam lo chuan in an post emo an theda thiang lawanga clinic te chawin newspaper a emo magazine na an post heyang ti ani a chu an contract ka an zia dan ani chumi ania wang chuan heidi po ngaya thalea a thopui ta khani chu project thara chuan heidi ba ka no pang pathum le model mi pakhat an ruai boka chung hautinen chuan chung ko ang mai thlan lak saka an Thlalak chu amoi te e lel chung kwa te po anang zo kani Thlalak pa ngai ve takania engma chu Thlalak ka chuan diglo na om shan lo ma se soito angin plastic surgery fakna ami tur kha anemia wa chuvangin no pang pathum te chu an mel edit sakan ni a an mitmeng chuti jim sak ve kan ni a chhe tur ang berin an chwa sakani chuti lain an nu le pa te lem heidi le model pakhat ero edit an ni velo thunga a chhe tur ang bera chei an ni zo kani ti chuan an contract ang chuan chu an Thlalak chu newspaper le magazine vela chuan clinic te lam chu chuan an post heita a engkim chu akal tluang ve kani ma se anwa chuan an original photoshoot chu contract an sign puitak advertising agency JWT lam chuan plastic surgery clinic pakhat simple beauty hena man chon thei turin alo shal chuaka phalna alo pe ni chu heidi le heidi agency te chuan an shat pui haulawa chumi te clinic chuan an website lama chuan an clinic fakna turatan heidi te Thlalak chuan lo mang chong vele ta a tin JWT vek chuan an Facebook page lama po original chu an chop chhuak zui bokan chu ta changchia chuan Thlalak chu mi shangin an lo screenshot theita an lo download theita boka mi mar an lo enroll ve ta chia bok nen engkim mai chu ani lo zongin akal ta ni mi merchant kha chuan heidi te Thlalak chu noi sa thona na mangin plastic surgery ti tak tak angin an lo poster saka internet khovela chuan ani lo zongin an thantir tawak mai ni plastic surgery iti khakum khwa in ithum bo pui theidon lo ti lamzong caption mangin mi merchant katin an Thlalak chu an theder sakta a zia chu heidi chu surgery ti tak tak angin an soya amel chatna chu surgery mangchawati danglamani a mase surgery ati ma amel dik tak amel chat na chu afa te mera chuan alang chuak tho ani ti lampang zongin thon thu chu an her danglam de mai ni mase chu thil ni dan ani box si lo heidi chu voi khat po surgery la ti lawani a natural beauty ngatani a tin no pangte po chu an mitazim tak tak lova edit mai an ni a mase chu tu man an oi to lova mi marte thu soi jok chu an oi tatlat mai si ni chu mai chu la ni lova kumsang ni som pani khan Chinese tabloid pakhat chuan heidi te Thlalak mang chuan thudik lo a the dara kumsang ni palia helong jianga cheng papakhatin anupuin plastic surgery alo tiru rengani ti anfa te mela changa asha chwa nuwa anupui akhinna chungchang chu soithar la in chumita nu Thlalak aya chuan heidi te Thlalak chu amanga chu cha chang phei chuan heidi chu aming chele zwal ta a beitu anga ta hle ni
Chanchin bumi te lam chuan Heidi te Thlalak mang chuan thon thu chi hrang an lo phua chop ve boka larna chen sa an lo manga an thu chhuah te chuan chiar tu mutu anga zual thenan Heidi chu an lo mang changkai ve le chhong ani chung thil te chu Heidi chuan a thian de ka changin a sheve chau boka a chanu pakhat chuan a Thlalak chu mim siam nan an man thu le news website hrangin thudik lo tak the dar nan an mang changkai hle ti a shila chuta chang chuan Heidi chuan a Thlalak chu a chalo lampang zong le atan poa lom lo lampang zong in a viral tani ti a sheve chawani atira chuan a re zui ve mai aringa mi in atak tak ani lo ti an shat saknuwa chuanin an ngoi bopui ve mai aringa a chan chu an thu soite an thil post zong te chu dot vek ani miau si a ma se internet khovela chuan fake lovin omzia anei thui vak to lova mi in dot thedar a she lo awangin internet user tam takin thudik le dot chu clear thiam harsa an ti pha to a ani lo lovin chu lo lova ani lo lovin an lo tor pha ta ni chutyang cha chu Heidi chunga thil thleng po chu ani boka tin abial pa ngei point ama chu arin hlel pha hial boka abial pa le a chungte a chante thlengin mi in an beiron pha plastic surgery ti anga athan tak chiam awangin le amel dik tak zo anga sai chen khatin antarlan sak midang dai Thlalak manga antrol nasat ema wangin abial pa nen aning kar po chu achiat pha abial pa chuan surgery alo ti tak rengem ni ti te chu azot fau chin Heidi Thlalak manga thudik lo tak thedar tu sai tam tak te chuan an thuziak te chuan shal akal theinan le chiar tu an nga theinan Arabic English Japanese Chinese Korean tongin an ti chuak tel kher boka chuvangin Heidi chu shatu an tampha a sel tu an tampha a chanchin dik lo jok shatu an tampha a beitu po an tampha bokani chu maila ni lo chawa model ani na anga a career chu achiat vek pha boka ama lo thopui to tu brand sang te po in thil an zor te chu an shal theilo pha bok an ti a an ta chele bokani Heidi chuan thudik tak jok soin mi martele sai tam takina a chanchin an soite chu dot vekani thu a soilom china ma se tu ma in an oi sak to lo mi do hea an puzui pha ta boka atan thudik soin omzia anei lavani agency lamte po in an soi fia saka ma se omzia anei thui lo hle dot manga a chanchin aziak tu te chu an tam zoka thedar tu tela an tam zok boka adar chak em zok si a chu wangin thudik tak chu thudik lo chuan a hlia ne hle ni Heidi hi akhongai thak le a hun lai vela abial pa khan ama chungchang vel thuleng vela wang chon alo za pui china a chen pha tin a chen khatin an nai zui du to lo bokani tin atan ngai zong nei lampang thleng po in har sat pha vek to a nuwa mi pa ma du tu aton vele po in ami pachung te jok chuan an iai pha sia to a nuwa pasal hwal te chu anei ve a masi a pasal chung te jok chuanin Thlalak dar chiam le a chanchin vel dot manga an the dar te vela wang chon ama chu an lo lom te siam lavani tin model ani na anga asum lang lu po atlem tarai maya namu a har sat pha ema surgery ati tak lo ti shetu chu om thoma se ama chu khovel mi puin no iza dron le selron ani mial to awangin le a thopui to te hau thleng maya an tlak chha tel vezel to awangin tu ma in an sor du ta maya lo mai ni ti chuan nuwa chuan contract assign pui tak Taiwan Cosmetic Clinic le JWT te chu Thlalak an po zong te delete factorin ashila hin po atum shan lava chata ka chin fel po tatumani mase clinic lam le JWT lam chuan angen na te chu an bo zui sak du lawa wangin khin tum naril ru chu anei ve ta a Taipei City Councilor te puina mangin press conference a hwai hota chuta chuan JWT le clinic lam chuan Thlalak an post chu an delete lavani chuan a khin tur thu a soi ve ta ni JWT le clinic te chu khin atum thu press conference a soi chuan chan tu loi anei de lo maya a career ti chat adu awang le poisa adu awang chawati ani ti in a chanchin nan la chwa sak chewani kum tamaral nuwa po Heidi anti ming chana chuan reni renga nei theilowa depression na sataka wangin mala abwai zwal zela zan mu theilo chang anga tel bokani Heidi rilu ti hale zwal tu berchu nakina fate ala nei ve anga achunga mi inan thil ti atlak tak te chuan afate thlengin akang kai vedon ti ashichianga afaten antor pha vedon ti ashichianga amulok vek bokani
chu chu anga itu apiangin aril ruhi anathar le china afaten thil thleng anzo huna engtin nge an puitlin hun thleng po a anu in sefia na chu ring hlel e lova athu soi te chu anrin nge nge thena tur a in soifi anga a shilfi ang ti ringot te chu anga itu aboi the hle a atraple top chin bokani hedi nuna changa langchiang em mai chu ke ni in thil hautham tak anga kan lo ngai le kan lo nu iliam puivel mai kha tu emotan chuan nun chiat vek theina alo ni china fiam thu anga kan ngai le mi tu te emoti hlimnan ringota mi video mi Thlalak kan lo song bol kwal chiama ani lo lam zong kan lo post dar sak chiam hian tu te emo chu kan ti hlim nge ya kan ti nui nge mai ma se atwar tu a victim din mun ka han ngai to tel ve ta chini la a thakopang a chan chu mi thi chak chan mi dam pe to lo chan the kan lo ni ve lawang ti kha a hlo em mai ni ole khati song kha model ni chin hedi chanchin ka soi thei tok chu ni a thun chum chu recordings lama du thu lau khop maya chuvangin ngai thla ka shom tam tak po amang ti ka ringa milo sha thia mai donia le tu te in zawai chunga lom thu ka soye